ka channel lo clear tu te invite in chi pai ka bo ka che u tun chum kan video a chuan hei chau siam dan chau kan dan ka lo ti lang do na hei tuna kan mu ang hian tiang chau tui mel em me hi a siam dan ka lo ti lang do na ni a har se lo em a restaurant changkang tak tak a te chau man tau tak tak kan e chin ang kha khami a siam dan kha ani ama sabira chuan hei arsa le bongsa ati khatereu te tlem ka deya kha kha ti hianin sin te in ase zong in ka chana hei hi ti hian bola hianin ka da a chuanin sa kha kan nei lo chuanin tel kher pongai chuang lawa tereu te pani ka nei wangin hei ti hianin ya sin zong in ka chana tiang hianin ka lo tel dona chuan hi ama sa in kan marinate anga kan sa te hi bola ti hian ka da a chi tem te kan telanga thir pian te chan ve om vel chuanin hei black pepper powder ania thingmar cha kan ti kha khami powder kha soya sauce kha thir pian te khat vel ka tel boka chuan vinegar thir pian te khat ka tel boka ti hianin uluk takin kan chaw polanga soya sauce ti hian uluk taka kan chopol nu hian kan chin anga kan lo da chari don ani chuan hei heta hianin chau kan chungna tur tui kha ka chuanga chuanin ta hian chi thir fian te chan ve vel ka tela tel thir fian te khat ka tel boka chuan gas kan onanga kan chuang sau don ani ti hian lo sau borbor ta a tui sau borbora hian hei chau kan thlak dona Mizoram a chau kan mu ang te kha he kan omna hian kan mu ve lawa he chau hi kan Mizoram kan chau kha a ang te u ve be in ka sha a tlemin asin ve deu he ka hi chau hi ti hian kan du zat kha kan tur du zat kan siam du zat kha chau hi ti hian kan chum sau borbor anga minute chuk vel chum sawanga I don ani ti hian he kan lo chum sau minute chuk vel kan lo chum sau borbor to a chuan kan han metanga he ti hian a me bun the khatiang ang amin tok tur kha chu kan shimei anga khatiang a khan he kan bun thlianga ta hian he kan bun thlia chuanin kan bun thli zo hianin e tuipa ngain ti hianin e chaw salu tukha kan sil dai vek don ani e achan chu kan sil dai lo chuanin e kan chaw kha ama asa le sa khanin e alo in ura kha chaw hi atira kan chum min lu tuklawa kan chum po kha kan sil dai lawa wang khan asa khanin alo in ti min veka al asom du em china kan pa khan chu wang chon restaurant a ti po mi hetiang hian chaw som mi alo min thatak si kha entin ngen siam kan ti chuan hetiang hianin an sil dai veka atui kha an bun thor china chuanin heti hian atui tamlu tuk kha kan luan thli thlor tir deuh hlekanga kema atui tamlu tuk alo luan ral deuh hnu khan ti hian tel thir fian te hni vel kan telanga ti hian tel kan leianga chuan kan han thing nok anga ti khan tel kha chawa khanin kan han hnoi kwal don ani
hetianga kan ti hi chuanin engchen po da ila kan chaw hi a in char don lawa chuanin ama hian alo min bel don lo kan huna po seideu dewin som mi alo in min thatak si khanin kan thei dona hetiang anga kan da thlithor atui pai te kan da thlithor hul don nu hi chu nili ninga theng po fi cha kan da the ani ta hian artui pum hi ka chuke a du chuanin artui he ai tampo hi ati theya artui tel lo po hian ati thei thau bokani artui kan cho koi hi tlem hei kan sa chi a khanin kan telanga sa kan arsa kan tura khanin kan telanga achan chu hetia artui kan ti hian sa hi kan huna a ut don lawani arimati tui em boka artui hetiang kan tel hian chuan heta hian tirbel ka chuanga tel tlem te ka lei phuta chuan kan tirbel man khan non stick kha kan lo nei kher lo theya chuan non stick lo po khan non stick ang taka bet mia lo tura kan siam don chuan thirbel kha kan chuang sa a khata khan tel tlem ka leya he paper in ti hianin ka chu kwalta a thirbel panga te ang pang kil tina khan ti hian ka chu kwala thirbel kha ka ti sa a ti hianin kan chaw kan ti po kha he thirbel kan shim kha a bet don lawani uluk taka he ti hian kan chu kwalanga chuanin he tel ka leya tel khatam ve deuh hlek kha atira hian kan tel phota chuanin ka chuan sat nuwa khan ti hian tel hi kala chuak le ta a kala chuak chen le a ei voi khata tel ti vek lovin tlemin kan mamo tokin kan la tel le zel don ani ti hian bola hian kan lo da anga chuanin ama sabirin he artui kha kan kang photanga kan artui cho koi kha hi artui hi kan kanganga chumi zo a a seizongin kan chananga chu na kina kan chawa khan kan la tel le don ani ti hian ka kan zo a min nuwa artui ka la chuak le phuta ti hian ka lo da dai ria chuanin he artui kan na te la khanin purun var le so thing sin te a ka chan kha ti hianin ka kang ta a map nge chuanin he tel kha ka du aya alo tlem dewa wangin tel kha ka tel bel ta a chuan ti hianin tlema arong alo uk deuh chet thling kha kan kang don ani tlema alo uk deuh chet thling kan kang anga chuanin hei kan arsa kan marinate kha kan kang to don ani arsa hi chu gas sang lu tuk lawa khanin medium vela kan da anga chu tiang chuanin kan kang anga ti hian kan chocolate nok anga
hei ti hian kan arsa kan pawkha hei i a rawng te alo in thlaka alo uk deuh tawh a alo uk sen deuh tawh a chuan hei kan sik chhina alo hmin tawh a chuanin hei arsa kha thirbel kil hmun khatah khan ti hianin kan dah khawm deuh anga chuan thirbel than than man ngai lovin hemi thirbelah hianin kan tur zawng kha kan kang dawn ni chuan hei tel ka leih bela chuanin tah hianin kan thlai hei carrot leh purun sen hi tlema a min har deuh hlek awangin carrot leh purun sen hi kan kang masa anga kan min han ti khanin a nem vek thleng kha kan lo tur ani a tlema kan zoi deuh sok chau tur ani kan han ei zawng pawh khanin hei ala ram deuh khatiang ang khanin a tui du a nem vek khopa kan min kha chuanin i a ti tui dawn lo ani kan chau kan kha hianin kan han chocolate nok anga purun sen le carrot kha chuanin hei kan purun sen le carrot kan pawkha an lo zoi deuh tawh a kan lo kang zoi deuh tawh a chuanin adang hei zikhlum le capsicum a seizawng chawani wangin a seizawng sel khan ti hian kan chana an ni pawh hi kan han telanga an ni phei hi chu kan re ngai lo em a re lo te ti hian kan han chocolate thok anga chuanin an eng lo mai dawn ani a tok mai dawn ani tel a tem deuh tawh wangin tel tlem ka lei bel le a ti hian kan thlai thla kho zawng pawh alo kan zoi deuh tawh wangin kan duh tawk anga vinegar thir fian te khat ka leia chuan hei dark soya sauce kha thir fian lian khat ka tel boka chuanin black pepper kha thir fian te chan ve vel thing marcha a powder kha thir fian te chan ve vel ka tela kan nei lo chuan hei tel kher pawh ngai lawa ma se kan nei chuanin telila hei hian a tirim tui em a tikhan kan til pol zong te nen khan uluk takin kan han chok le nok a chuanin hei ta hian tomato sauce hi keima siam ania homemade ania tomato sauce siam dan kha ila shilawani chuan ka channel a khanin ilo en don ania kan du chuanin ta hian a thak kan du chuan chili sauce pawh kan tel theia chuanin ani lo pon chili paste te pawh kan nei chuanin kan du thak dan zir khanin kan tel mei don ania oyster sauce te pawh kan nei chuanin oyster sauce tel te pawh khan a ti tui em a ajinomoto kan du chuanin kan tel theia ajinomoto kha kan nei lo kan du lo pon chicken powder te pawh kha kan tel thei ani thang kha chu keima ni du dan thu ni sela hei kan chaw kha ni a hei kan hmu ang hianin khatianga kan chhuma khatiang anga kan da kha chuanin alo in char mi alawa hei sompo asom mi alawin ti hian sei deuh deuhin ti hian chaw kha kan lo nei ta a ti hian chaw kan tel nu hian uluk takin kan chaw polanga chuanin gas hi high flame a kan ti anga chuanin kan kang don ani high flame a kan ti hianin a rim tui du em a khan hun hawlawin uluk takin kan
kan thlai te kan sa te khatiang len khanin chaw kha uluk taka a in pawlh that thei dan tur ang ber khanin kan chawhpawlh zel dawn ani hei ti hian uluk takin kalo chawhpawlh tak veka hmel en reng reng pawh hian a tui hmel em a ei chak awm ngoi a chu chauh ni lovin kan han ei anga restaurant changkang tak taka chaw man to tak taka kan lei thin te nen khan engmah danglam na awm lovin tui zawk hi a le fresh zawk thianghlim zawkin ti khanin keimani ina kan lo siam ve thei reng ani tui takani hetiang ang siam dan hi voi khat isha to chuan isiam fo in ka zong kha ni e